Pasalṭha Chawngvawra, Ziaktu Chawnghmar, Chhiartu A ngena chhuan thar then sawmpakhatna Suartui val rual te chu khawchhung lam pan chuan an haw haw chho hulh hulh mai a. Hmun rem lai deuh atang chuan Vawra chu sakei an zawnna hlangah chuan zawn tel an han tum a, Vawra chuan a lo duh i khaw lo mai. Keima tha ni lo, u sawi vel a kah a nih kha a han ti a. Tlangval ho pawh chuan a hnuk chhattu chu an pasal tha sawi vel a ni tih an hriat avangin amah chu hlanga chuang tur chuan an han ti a, sawi vela lah in lo duh bik hek suh. Val upa te rawn inrawlhin sawi vela chu an zawn haw ta nge nge a. Khawchhung an han luh chuan khaw mipuite chuan an lo zui nghal dul dul mai a. Vawk ruang chu a neitute in lamah zawn chhoin sakei chu lal in lam an panpui ve thung a. Lal in tual an han thlen chhoh chuan mipui pawh an so mur mur tawh mai. Sakei ruang chunga an pasal tha sawi vela thu an han hmuh chuan mipuite chuan a kaptu chu tunge a nih an hai lo. Vawr erawh a awm ve. Vawra erawh a awm vel a hliam a neih nual avangin Lal in lamah pawh kal ta lo chuan anmahni in lamah a kal nghal a. In a va thlen chuan a nu leh an kawmthlang nu chiah chu an lo awm a. Vawra inchhung a han lut a, a nu in a awm a, sakei ke hnu hma rang nei nuaih leh thisen luang ngiai ngiai a hmuh rual chuan, E khai Vawra, Kha engti zia nge tiin a lo buaipui nghal chuk chuk a. Vawra chuan, Ka nu, eng tham mah nih loh hi. Tlangval chaw ei ti tui tawk pawh va ni suh. Kan beng tawi a nen khan kan han inbeng berek deuh alawm mawle, a han ti a. A nu chuan tuilum te siam nghalin a hliam te chu an hruk fai sak a. Lalmual lamah pawh chuan mipui chuan zi hulh hulh mai a. Tual laia sakei ruang an zalh chu hmuh ve loh hlau ni awm tak hian an innawr kual chhen mai bawk a. Lal chu leihkapuiah chuan lo ding chhuakin mipui bengchheng ti reh nan a kut a han zap a, mipui chu an ngawi thuap a. Chutah Lal chuan, Ka khaw mipuite u, vawiinah hian in lal ka nih hi ka inchhuang tak zet zet a ni. Hun rei tak chhung sapuiin min tihbuai tawh loh hnuah hei zaninah vanduai thlak tak maiin kan vawk vulh lai min rawn chhuhsak a, mahse kan tlangval huaisen rual ten a salak an chhuhsak mai bakah Che zui thei tawh lo turin a hnuk an chhat thei ta nghal hi ka lawm em em a, kan pasal tha te leh kan tlangval te hi ka chhuang em em a ni, a han ti a. Mipui chu an au dur dur a, Lalbawk chuan, Aw le, hei sapui an thah dan kan hre chak theuh a, kan val upa te khan min han sawi sak sela. An han ti zui a, Valu Patawna lo ding chhuakin an sapui beih dan chu chip chiar takin an sawi ta zar zar a. Sapui chu Vawra huaisenna avang chauh a that thei an nih thu te sawiin Vawra chu a han fak luam bawk a. Mipuite leh lal ngei pawh chuan mak an tiin chutianga sakei inchaipui ngam chu huaisen an ti hle a. An ngaisang em em bawk a ni. Valupa in a sawi tur a sawi zawh hnu chuan Lallianvunga chu lo ding chhuak leh in, Awle, tunah hian kan pasal tha sawi vela leh tlangval Vawra chu helaiah hian lo chho sela, mipui ten kan lawmzia leh Kan zah entirna a ni ang, a han ti a. Sawivela chu Lalleikapui lamah chuan an ding chho a, Vawra hmel erawh a lang lo. Sawivela chuan, Lalpa, Vawra chu hliam teh nau a nei avangin in lamah a lo haw ta mai a ni, a han ti a. Lal chuan hrethiam takin mipui ho vawr hmel hmu chak em em te hnenah chuan, Aw le, hei kan tlangval huaisen vawra chu hliam teh nau a nei avangin a lo lang ve thei lo a, Pawi kan ti hle a ni. Zanina ka pasal tha te huaisen zia ka hmuh hian ka lawm em em a, anmahni chawimawi nan leh sapui laka kan himlawm nan kan salu hi naktukah sialin ka ai dawn a ni. Tumah khawchhung chhuahsan lo turin kan inhrilh ni rawh se, a han tih chuan mipui chu lawm avangin an au dur dur a. Valupa te chuan Mipuite chu ṭin darh turin an han ti a, Lal leh a khawnbawl te bakah pasal ṭha sawi vela chu Lal inah chuan an lut thung a. Lal in an han luh chuan Lal chuan tlangaupa hnenah chuan zu bilh sa tho ṭha tak mai chu chawi chhuak turin an ti a. Tlangaupa chuan Lal zu tuitling chu a rawn siak eng pup mai. Lal chuan le Kan pasal tha sawi vela chu khawnge ka zu tui ber hi ka no ngei hian han dawm teh se a han ti a. Sawi vela pawh chuan hnar buai chi a ni lo tih hriain lal no chu a dawm a, zu chu tlem an in zauh a. Lalpa zu chu fak luam pahin a pe kir leh ta a. Tichuan hlim takin zu an in ho a, a kha tawkin hla an han hril leh bawk thin a. Vawra farnu te pawh vawra hliam tih an hriat khan in lamah hmanhmawh takin an kal nghal a. In an zuk thlen chuan vawra chu a lo mu zal mai mai a, a nu nen chuan an lo titi siam siam a. Inchhung an luh chuan Vawra chu a lo mu khawng tlat mai a, Lirthangi chuan, Ka nu, Vawra chu enge an hei a hliam tih kan hria a, kan lo haw nghal a, an ti a. Pi Mangchini chuan, Hliam na lutuk a ni lo e, saw a lo mu zal mai mai a nih saw, tiin an kawh hmuh a. Vawra u te chuan Vawra mutna lam chu an han pan phei a, a awm vel chu an lo tuam vek tawh a, Vawra chu han kaih harh mai an tum a, a taksa vel an han khawih chuan a lo khawng vek mai a. Tuahpui chuan, Ka nu, vawr hei khawng vek a nia, a tha lo tawp mai rawn en ve teh tiin a au chul a. Vawra nu pawh chuan vawr awmna lam pana thut phei pah chuan, Nachin kha chuan a la harh viau kha mawle. Engtizia nge ni ngai? Mami, nang kan bawlpu i han ko dawn em ni? tiin beidawn hmel takin Vawra chu an sawi ve nawk nawk a. Vawra u Tuahpui bawlpu ko tura chhuah a tum lai tak chuan Vawra chu a rawn nui chhuak hawk hawk a. Chutah bawlpu koh a ngai lo ang, kan khaw nula hmeltha Zikpuiin zufang min han barh sela ka dam mai ang nui hawk hawk chung hian a rawn ti a. A farnu te thinrim chuan, Kan vawr mai mai chu min ti beidawng hman alawm mawle, uan chin tawk hi hre thin rawh, tih pahin vawra chu an han chum nawk nawk a. Vawra chu nui ham ham pahin, E, khai zah ngai zah ngai, min chum hlum reu reu ange, in meng phar nasa viau mai tur asin a han ti leh a. Vawra u Hlirthangi chuan, Vawra, i lo va han chak awm em em ve, nula hoin an sawi duh teh mai che nia a han ti a. Ruahpui pawh chuan, Venglai lama kan upa fanu pawh khan a sawi chhen mai che a, naktuk salulam hunah chuan nuam i ti viau ang a lo ti a. Vawra chuan, Khaih khaih khaih, mi bulah te hian min lo fak ve reu reu ange aw, ka duh miah lo a nia. Bakah naktuk chu salulamna a kal ve pawh ka tum hleinem, ka hliam min kan tu an awm takin ka lo nghak dawn, tiin an nui leh dar dar a. Vawra pawh a hliam avang chuan chumi zan chuan Zawlbukah riak lovin in lamah a riak ta zawk a. Chumi zana suartui khaw mipuiten sakei an tha vanga hlim taka an awm lai chuan an khaw pasal tha Ramliana erawh Hliappui khaw rama Mualtluang hnuaiah chuan thichhawngin a let reng mai a. A khawsik sang lutuk avang chuan a tawngvai nasa hle mai bawk. Amah enkawl mek tu Pu Thansiama pawh chuan mutsan ngam lovin a vil chawt chu a ni reng mai. A thei ang tawk chuan a taksa lum rual lo tih ziaawm nan tuiin an dep kual leh thin a. Pu Thansiama chuan a damlo enkawl pa chu engmah sawi hman lovin a thi palh mai ang tih a hlau em em a ni. A fapa zual ko tura a han tirh kha a kal tluang a nih chuan a tuk tlai lam Behliang ngun hun velah damlo chu khaw lam panpui hman a inbeisei a ni. A tuk khua a lo var chuan Suartui khaw mipuite chu sakei ai turin an inbuatsaih mup mup mai a. Fatu tura an ruat te chuan Lalpa Sial Patuai chu a inhnuai atangin an han kai chhuak a, Upa Doṭhiau pawh a bang bik lo. A fapa sakei thah lu aina tur chuan Sela pakhatin a lo do ve bawk a. Chu ni chu Suartui khaw tan chuan hlimna ni a ni hawt e. Naupang rual chu sial telh lai hmuh chakin an lo vir buai ve sek hlawm bawk nen a hmei a pain chumi ni atan chuan an inbuatsaih suau suau a. Tukṭhuan eikhamah chuan Lalmual lam panin mipui chu an kal khawm ṭan tawh a. Vawra erawh a hliam chu na tham ni lem lo mah se Mipui zi hut hut kara han vah chhuah vel a peih vak lo vangin in lamah a awm thung a, a farnu te chuan han sawm ve tak mah se kal chu a tum hran lo a ni. A chhungten Lalmual lama an kalsan hnu chuan Vawra chu mahni chauhin leikapui thlang lamah thuin zan lama a sakei beih dan te an ngaihtuah nauh nauh a. A chet sual teuh zia te leh sakei chak zia te ngaihtuahin a rilru a kawm melh melh a. Chutia muk taka inngaihtuah lai chuan kan pasal tha chu enge mai ngaihtuah le tih ri a hre ta a. Hnung lam an hawi chuan Vantei leh a thian Zalawma leh Vanzaua te an lo ni a. Vawra chuan, E. Salu lamna lamah in kal ang chu tihna ka lai a, a han ti a. Zalawma chuan, Hliam i tuar tih kan lo hria a, tukinah kan lo kal hman si lo a, Lalmual lamah i hmel kan hmu lo bawk nen, hei kan lo kal tawp mai a nih hi, a han ti a. Tichuan an thian ho chuan an titi siam siam a. Chutia hlim taka an awm lai chuan Vawrte in lam pan chuan nula pathum hi an lo kal ve mek bawk a. Vawrte chu inchhungah thuin fiamthu thawh pahin an lo nui ham ham a. An nuih ham ham lai chuan pawn atang chuan in awm em tih ri an han hre ta a. Vawr chuan awm e lo leng rawh u a han ti a. Kawngka lampang chu an hawi nghal thap a. Chutah Vawrteinah chuan nula pathum tlawntlai tha zet zet hi an lo lut a. Vawra chuan tute nge an nih a hre thei ruak ruak a, a hma deuha lo kawm thin. Tun hnua an inlak len em avanga bansan deuh tak Sangite thian ho an ni a. Lo be nghalin, E khai lo leng thu rawh u, enge in duh tak mial a a han ti a. Nula zinga pakhat Sangi chuan, Nizan lamah i hliam tih kan lo hria a, hei zah pawh dawn lovin kan lo kan che nih hi, a han ti a. Sangi te thian ho hi chhungkaw khawsak pangngai tak an ni vek hlawm a, Sangi pa hi khawnbawl upa kai hleia a ni a, a thiante hi Neihthang'i leh Deng'i te an ni a, anni pawh hi chhungkaw khawsa thei tak an ni hlawm. Vawra chuan, In va ti lawmawm ve, Kan lo beisei phak reng reng hleinem che u, a rem lai laiah khan lo thu mai teh u, a han ti a. Nula ho pawh chu chhuat rem lai deuhah chuan an han thu a. Sangi leh a thiante chuan Vantei chu an en leh hrek hrek thin a, Vawra chuan a hmuh hmaih hauh lo a, Vantei hi a ngaizawng hauh lo a, mahse a inleng thar ten chutia ngei hmel taka an han en vel chu a ngaithei lo khawp mai. Dengi chuan, Engmah rawn kanna tur che pawh kan nei si lo a, hei artui kan lo keng tawp a, min pawm sak a niang chu, tih pahin artui pali lai mai chu Vawra a han pe a. Vawra chuan, Khatiang rawn tih kha ngai lo asin le, mahse in lo ken takah chuan lawm takin kan pawm mai a niang chu, kha Vante fairelah khan min han thun sak tawh, tih pahin Vantei chu an pe deuh kher a. Sangi leh thiante chu an lung ni lo nasa. Mahse, lan chhuah tir loh hram hram an tum a ni. Vawra bawk chuan. Hei ka thiante an nih hi, tih pahin a thiante chu an hmelhriat tir zung zung a. Sangi chuan, A lo ni maw? In mikhual te emaw ka lo ti mai asin. Tlem a vak chhuak lo deuh ho hi chu hriat pawh ka nei lo ve, a han ti khauh a. Midang chuan ngawi thap a. Vawra bawk chuan, Nia hei kan vak chhuak tam lo khawp a, an ni ho nen hian kan inthlawp tawp hi a ni mai a, chuanna mual te in en loh takah chuan inhriat pawh harsa ve deuh ania nge, a han ti a. Zalawma chuan, U Vawr, keini zawng Lalmual lamah kan lo chho tawng e, tih pahin an tho hluai a. Vanzaua leh Vantei te pawh chu an tho ve ta nghal a. Vawra chuan hrethiam takin, Lo han chho tawh u, kei pawh ruai kil tur tal chuan lo kal ka tum ang e. Hei ka chhungte lah ei han rel vel tur an awm si lo. Ka lo kal loh tak leh zan lamah kan inhmu dawn nia, a tih rual chuan Zalawma te chu an chhuak zui mai a. An chhoh hnu chuan Sangi chuan, Lalmual lama chhoh chu i tum tak tak em ni? tiin a han zawt a. Vawra chuan, Tum em em hran lo ve, hei chawhring te tam a, artui lah min rawn ken sak teuh leh nghal a, a han ti leh a. Neihthangi chuan, U Vawr, i thiante kha an van nei ka ti e, pasal tha ni bawk, hmel tha bawk thian han neih chu, a rawn ti a, an nui dar dar a. Vawra chuan, Thangi, vanneih thu ah chuan i tlangval tluk a, vannei an awm dawn em ni? Hmelthat thu ah lah nang ai tha va awm bik suh a han tih chuan Thangi chu a nui ar ar a, a hlim tih hriat tak hian Vawra chu an melh rel a. Dengi chuan, Khaih khaih, midang pawh kan la awm ve bawk hi aw. Khatia nangmahni chauh in inthlur bik ten nuih sei pah hian a rawn ti a. Vawra chuan, Nangni zawng khawkhat nula chhuan vawr in la ni ngei ang a, Chung hunah chuan inkhawngaihna kan la rawn dil awm si a, a han ti a. Sangi chuan, Kan pasal thain kan khawngaihna min rawn dil te nih ngat chuan kan um nghal dawr dawr a ni mai ang chu, a lo ti ve bawk a. Hlim takin an inkawm ho a. Rei fe an thut hnu chuan Vawra chuan, Thiante u, in lo leng a, ka lawm viau mai. Mahse hei khua te pawh a tlai mai dawn a, khi lamah tlangvalin an lo zawng nasal tuk ang che u, Han chho ta u, kei lah ka chhuak paih si lo a, a han ti a. Dengi chuan chutia nang berin min ning viau tawh anih te chuan kan kal a ni mai ang chu a han ti hmak mai a. Vawra chuan ning lul lo ve, keimah vangin mi zingah pawh in tel ve hman si lo a, inthlahrun a na ve ta deuh alawm mawle, a han ti a. Neihthangi chuan min ning deuh reng reng aniang, i tawngkam chhuak reng reng hian min hnar ru riau a ka hriat chu, nui ham ham pah hian an ti a. Sangi pawh chuan dik chiah ti rawh u, i chhuahsan daih ang u tih pahin a tho thur a. Vawra chuan, Zan lamah te kan la inhmu leh aniang chu, ruai chheh pawh hun tawh hi a han ti a. Dengi chuan, Zaninah i lo len loh chuan kan hre rei viau ang, nuih sei pah hian an ti a. Vawra chuan, Nang berin i tih te chuan kan lo leng pau a niang chu an tih chuan Neihthangi chuan, Nangni pahnih hi a tir atangin in inthlur bing char char, ka ngaihdan a ni lo reng reng bak hlak hian an ti a, an nui ho dar dar a. Tichuan zan lama lengah te insawmin an inthen zui ta a. Vawr a ngaihtuahnaah chuan Dengi chu a awm ru riau mai a, a felin a hmeltha bawk a. Mahse lehlamah chuan Sangi leh Neihthangi pawh an tha ve tho bawk si nen an ngaihtuah kual neuh neuh a. Han rim kual vel phawt chu tha in a hre ta a, chumi zan chuan Dengi rim a chhuah phawt chu a tum ta deuh a, a farnu te ruai chheh zo an lo haw chuan Vawra zan riah tur chu an han rel sak nghal sawk sawk a, Vawra chuan Vawiin chu in han hmang nuam bawk maw? Khawnge U Vawma pawh hi veng chhak lamah liam chho leh pek ta em mi? a han ti a, chutih lai tak chuan Vawmai chuan sum hmun atangin Tunge vawiin angah a hliam chhuan lama in lama nula tawmpui le? a rawn ti al al a, a farnu te chuan nui ham ham a, Vawra bawk chuan, U Vawma chu i va rawn haw hma ve, nula hoin an lo be tha vak na che nge? a han ti a, Vawmaia chuan be tha tuk e, ni leng leng a nula bula awm zawng a hne awm em mai, nang pawhin i hriat kha a han ti leh a, Vawra pawh zanriah te ei kham hnu chuan Vantei te in lam pan chuan a kal ta nghal a. Hemi ni vek hian Khuangsih khaw pasal tha Huliana leh a hote ramvak haw lam chuan an khaw ram chin awih panga kawng ruh laia thisen lo inchap darh nuai chu an hmu a. Anni hi an ram chhuak hlawhtling an khaw lam pana rawn zing chhuah an ni a. Chutia kawng lai tak mai thisen lo ba nuai Hulianan an hmuh chuan a naute chu inring turin an hrilh nghal a, an phur te dah thlain silai leh chempui an lek chhuak far mai a. Huliana chuan thisen ba nuai awmna lamah chuan inring tak chuan an pan phei ṭhem ṭhem a. A va thlen chuan thisen chu a hlui deuh tawh tih a hre thei mai a. A hote chu lo phei turin an hui a. Huliana chuan thisen buak nasat danah chuan inbeihna nasa tak a thleng tih a hre thei nghal mai a. A hote chu thisen buakna bul velah chuan eng emaw hmuh beiseiin an dap kual tir a. Huliana chuan thlang lam awih pangper lama tawlhthlakna hnu hma ni awm tak chu a han hmu ta a, an zuk dak fan leh deuh a, an thil zuk hmuh chuan a thawng kher mai. Mihring ruang eng emaw zah chu luang bul chuan a lo dang khawm hi a lo ni a, a hote chu auin awih pangah chuan an chhuk ta a, ruangte chu a lo ui deuh hlek tawh a, Huliana chuan an hai let vel a, Ruang pali lai mai hi a lo ni a, an taksa ah chuan silai kahna hnu hma leh chem a sahna hnu hma a awm thluah mai bawk a, an hmelah chuan tute nge an nih pawh hriat theih tawh loh khawpin anmahni thattute chuan an sawi sa a ni. An hmai vun te chu a hik luai mai a, an hnar te chu a hek huam mai a, Huliana chuan mak a ti em em mai a, Mak a tihna chhan ber chu an ruang hmuh te chuan lu an la nei vek chu a ni si a. Tichuan ruang te chu kawng lamah chuan an han hnuk chho a, a rem laiah chuan an zalh ta a. Hawliana rilru chu a buai em em a, an khaw ram chhunga chuti zat ruang awm chu tute ruang nge an nih ang? Engvangin nge a thattute hian an lu an lak loh? Engvang kher hetia saisa nasa nge an ni tih te a ngaihtuah a. Chutia a ngaihtuah lai chuan a hma lam hnim buk deuh laia thil de zeuh zeuh chu a han hmu thei a. A va en chian nak chuan thi fang hi a lo ni a. Tichuan Huliana chuan a hote chu uluk lehzual a, chulai vel dap tur chuan a han ti a. An han dap kual tak tak hnu chuan thi fang eng emaw zat chu an hmu ta a, Huliana chuan rin dan a nei thei ta. Helai hmunah hian ro in chu a inbeihna emaw, insuamna rapthlak tak a thleng ngei a ni tih chu a ngaihdan a ni a. Tichuan ruang te chu chhawl chhinin hmanhmawh takin khaw lam chu an pan ta a. Lo sul haw hun velah chuan khua an lut ta a, khua an thlen dawn chuan hla do pawh chham ta lem lo chuan Lal in lamah chuan an kal ta nghal a. Lal in an va thlen chuan Lal leh a upa te chuan mak tih hmel fe hian an lo en a, Lal Rumvunga chuan, E, kan pasal tha Huliana te lah ni rengin hla do chham ri lah kan hre si lo a, In rawn hlawhtling maw? A enga tia he lamah te in rawn inphur luh tak mai, a han ti a. Huliana chuan, Lalpa, kan lo thawn thut avang chein min lo hrethiam la, thu hmanhmawh thlak tak i hriat ngei ngei tur thil hrilh che kan duh vanga hmanhmawh taka he lama lo kal hmasa kan ni e, a han tih chuan Lal leh a upa te chu an phawk hra mai a. Lal bawk chuan. Eng thu pawimawh nge ni ta ngai? Inphur te kha han nghat ula, in thil hriat chu min han hrilh ta che u, a han ti a. Chutah Huliana chuan a aw han then kharh kharh pah hian, Lalpa, hei kan ram chhuak hlawhtling kha khaw lam panin tukin khan kan rawn zing chhuah a, Hliappui khua nena kan inrin a, kan khaw ram chin awih panglaiah khuan ruang pali lai mai Kawngthlang a lo let reng kan rawn hmu a, ruang te lah chu an hmel pawh hriat chian theih loh khawpin a thattu ten an sawi sa ni awm tak a ni. Hmel a lawi pawh an nei lo. Chulai hmunah chuan inbeihna nasa tak a thleng tih hriat takin thisen te pawh a baw darh nuaih mai a. Mak tak maiin ruang kan hmuh te lu chu a kim vek a, a ngaihna hre lo taka kan hawi kual lai chuan thi fang kan hmu ta hlauh a. Inbeihna lai velah chuan thi fang a lo tam khawp mai a, kan khaw ram chhunga thil thleng a nih avangin ruang te chu kawngah kan kai chhuak a, chhawl chhin nghalin i hnena chanchin thlen turin kan lo kal ta vang vang a ni, tiin kawnga'n thil hmuh chanchin chu a han sawi ta zar zar a. Chu thu an hriat meuh chuan lal leh upa te chu hlauhthawnna-in an khat nghal a, upa pakhat chuan Thi fang chu in hmu chiah maw? a han ti leh a. Huliana chuan, Aw hmu e, pakhat mai ni lovin tam tham tak kan hmu a ni, a han ti leh a. Lalrumvunga chuan, Awle, he thil thleng hian min hrawng hle mai, Tlangaupa. Ka upa te han ko khawm zung zung la, ro kan rel nghal vat dawn nia. Hulian i chau hle ang tih chu ka ring a, mahsela thu rawn kengtu i nih angin i awm ve a ngai dawn a ni. I naute kha chu lo haw mai sela an ti a. Tlangau pawh chu chhuak nghalin Huliana pawh chuan a naute chu haw turin an ti ve bawk a. Khawnbawl dangte an lo thlen kim chuan Lal chuan Huliana chu a thil hriat zawng zawng chu an sawi tir leh a. A sawi zawh chuan Lal chuan, Awle, ka upa te u, kan hriat theuh angin nimin piah mai khan Hliappui leh Suartui tlangval panga ka inah ngei hian kan mikhual a. Hliappui khaw Lal fapa boral ralna tur thi leh dar an phur tih pawh kan hriat kha. Ka rin dan hi a dik a nih chuan vawiina kan pasal tha ram chhuak te thil va hmuh hi kan mikhual te ruang ngei kha a nih ka ring a, engtia hma han lak chi nge nia inhriat le a han ti dap dap a. Lalupa pakhat chuan, Lalpa, kei pawh i ngaihdan kha ka tawngpui khawp mai che. Lehlamah chuan a lo ni lo ve thei mial bawk a, a thei a nih chuan Hliappui lamah hian Lal fapa ral tura kal te an thlen tawh leh tawh loh hriat chian tumin lam kal kan tir mai dawn em ni ang a rawn ti a. Midang pawh chuan khawnbawl upa ngaihdan chu an pawm thu an rawn sawi ve a. Tichuan, Hliappui khaw lama lamkal intirh phawt chu tha an ti tlang a, chumi chhung chuan ruang zawn tura tlangval intirh pawh tha an ti bawk a, a zan a zan chuan thil chiang zawk hre turin Hliappui lamah chuan tlangval pathum an tir liam ta nghal a, Hliappui khuate hian tha takin an lo dawngsawng thei angem le? Hemi zan vek hian Hliappui tlangval rual te pawhin Ramliana chu Hliappui khaw lam panin an lo zawn haw ve mek bawk a. Thil thlen dan te chu mak an tiin chutia an ram chhunga hliam na tak tuar a patling lo awm ve ngawt pawh chu mak an ti hle a ni. Tichuan hmanhmawh takin zan khaw thim hnuaiah chuan khawvar rual tala inthlen hman tumin an kal ta nghat nghat a. An mizawn hian enkawlna tha a hmuh vat loh chuan a thih mai an hlau a ni. Suartui lamah ve thung chuan Vawra leh a thiante pawh Vanteite inah chuan an nui ho leh dar dar tawh a. A tuk lama Vanteite thlam rel sak chu an rel ta a. Vawra pawh a zawlbuk kal tum chhuan lamin haw hma a duh thu an sawi a. Vantei chuan Zawlbuk kai pawh a la hun loh hi enga in hmanhmawh tak vak ni a han ti a. Vanzau chuan vawiin lamah hmuh that a hmuh hlawm kha mawle a rawn tih chuan an nui dar dar a. Tichuan in mang tha in Vawra pawh Dengi te in lama leng tur chuan a kal ta nghal a. Dengi te in a va thlen chuan tlangval inleng ho chu an lo ri dar dar a. Vawra va lut dengin a lo hmuh chuan, U Vawra lah ni rengin lo leng thu rawh. Khawi lam thlichhia in nge rawn chhem lut che a kan inah te i lo len ve tak mial ni thutna tur kawh hmuh pah chuan a lo ti var a. Vawra chuan, Tawngkam tha umin zah pawh sawi loin ka lo tek lut ve thawr mai a nih hi, tih pah chuan thut hmun an rem ve nghal a. Tlangval pakhat chuan, Kan pasal tha hliam chu salu aihna lam chuan a pawtna vak lo a ni ngei ang a, tum lohna lamah daih a hmel kan hmuh fuh chu fiamthu ti tak hian a han ti a, Vawra chuan ni e, hei nula hmeltha zun nge nge a pawh a lo na deuh a ni ta ve ang, nat pawh sawi lovin kan lo tlan dawr dawr mai a nih hi a han ti a, tlangval ho chuan nui dar dar a, Dengi chuan, Sawm kher ngai chi ang hi chu a buaithlak a nih hi, an lo ti ve bawk a. Tlangval pakhat chuan, Uai, chutin sawm bik te kan awm a ni maw? Kan va hnawk sak duhawm ve, nui chung hian a han ti a. Titi dang vawrh a hun tih hriain tlangval upa lam deuh leng ve te chuan vawiin lama an sulu aihnawm zia te, an lal fel zia te an han sawi a, Vawra chu an han fak leh luam thin a, ama chanchin an sawi kai tak zel avang chuan Vawra chuan nuam a ti ta chiah lo a, a chauh chhuan lamin haw tum a tho hluai pah chuan kei zawng ka meng zo ta lo a chha chu ni mai, ka lo va ṭin san mai ang che u a han ti a. Tlangval dangte chuan awm ve rih tur chuan an han ti tliar tliar a, Dengi pawh chuan, U Vawra chu eng nge maw i hriat le? Lenghawn ar pawh la khuang em lo va, in lung kan ti awi zo meuh na nge? a han tih chuan Vawra chuan, Chutiang ni lah lo ve, tleimah var ila kan inning chuang awm si lo va tih pahin haw mai chu an tum ta tho a. Dengi chuan sumhmun thleng chuan va thlahin, U Vawr, lo leng leh ngei ngei rawh aw, ka lo thlir reng thin dawn che nia, midang hriat phak hlau tak chuan an ti a. Vawra pawh chuan len leh ngei intiamin Zawlbuk lam a pansan ta a. Dengi inchhunga va luh leh hnu chuan tlangval dangte chuan Vawra huaisen zia leh chak zia te, an chhungkaw fel zia leh an inngaihtlawm zia te chu an sawi siam siam a. Dengi chuan Vawra an fakna te chu ngaihthlak nuam a tiin a hlimpui em em a ni. Tikhan then sawm pakhatna a lo zo leh ta.